ole thlir tu te in zavain kum thar chi bai vek ule ama sa in dam taka kum thar min roi thleng tu pathian ming chu fakin omro se ei tu kena hian kum thar thu cha karong pung chuak vele don ani a kan thu pui tur chu khoya nge I om ti ani don ani kan chang in ngal tu lo chiari la Genesis bung thum chang ri le chang kwa thu hi kan chiarange tin lalpa pathian chu huana tlai ni nema aleng thom chu an lo ria a ti chuan adam ale anupui chuan huana thingzinga chuan lalpa pathian chu an lo bi ruk santa a tin lalpa pathian chuan adama chu akova a hnena khoya nge I om ati a ti le Philippi bungthum chang som pathum le som pali thu hi unaw te u mana ka in ngai lo ama ero chu he thil pakhat hi ka ti thin nunglama thil om te chu theihila malama thil om te chu banin Krista Isua a pathian chung lam ko chan lo man muturin tiam chin lam chu kapan tral ani ti hini se athu thiang hlim kan chiar te kan zatan lalpan atharin mal min som sak thero se amen ole kan soyang khan khoya nge I om ti hi lawin zot thevila hei kum thar kan lo kaya kum hlui chu kan lo thaliam le tareng mai kum thar hi eng tiang nge kan lo mu le eng ril rupu in nge he kum thar hi kan lo mu le lawin zot ta ila kum thar chu kan lo chuang kai chu ani le tareng maya pathian hi athangot mai te ro pathian khongai na wangani pathian zangena kan don wangani kum thar kan lo chuang kai le ta he kum thara hian ruam man na enge kan lo siam hlom le ruam man na tam tak kan siamin rin oma a then chuanin ruam man na mai pialama kum thar thu tiam te po kan siam le nge na rin oma a then chuanin bible chia chuate chu tiang zelin thil dang ma son na tur angkha kan siamin arin om ani chumi pialama chuan thil poimo tak mai cha du cheu kanei ani kum hlui kan thaliam ta ka kan hun man zong te kha in chui kir lok teng u eng tiang takin nge kan hun man te khan keima ni a hian ngong anei ti kha ma ni theu loin ngai tu ataila lo chui kir vero o in ril ru ngai tu na khan chulai muna chuan chumi chukati a kan thil thati le thil thalo kan ti zong kha han ngai tu kir le taila kha ka hun man zonga ti khan in china kan nei lo ve ti thei hi engzat nge omang le tin apani na chuan ka du thu sam ang thlapin nikum kha chu ka mangani ti thei kan omem tu ma ti thei kan ominarin omlo ni tiro u han ngai tu chetila kan hun kalta te kan hun liam to ti kha kan du thu sam lo anga thil lo thleng te a chang chuan kan vui dur thina tiro khatiang hun te kha kum liam ta khanin kan lo to kani a then tan chuan lung ngai na vor top te ani a then tan chuan hlim nani hlim kum te po kan tiang chu ani thei boka tin van duaina kum te po kan ti thei bukang chu tiang chuan kan thil to sang kha ain ang lawang khang hun zonga khan voi engzat nge pathianin khoya nge I om ti zo na hi min zo ang le ti kan ngai to ngayem kan om na mun tur ni lova voi engzat nge kan omang le ti hi kan chut ngayem le chu kan ngai tu angai ani eng wangi nge adam hne na khan pathianin khoya nge I om ati pathian kha engkim hriania engkim amutheya ma se enga tinge adam hne na khan khoya nge in om ati kherle engdang wang ma anilo adam ale evite kha an om lo na tura an omani aum zia chu suala an tluani tinani chutiang chuan sual reng chungin eden huana om kha an tan a thei silova
chumini wang chuanin suala an lo tluk taka wang le pathian pol thei an om lo wangin no chua anita ani chu tiang chia chuan hani ngei tu teng ule pathianin evile adamate khoya nge in om ati khan sual anni ti anin hria chua tunge anni anin hria chua theina turte an omna mun an hria chua theina turin he zo na hi azot ani chu tiang chia chuan keini ring tu te po hi pathian hian khoya nge kan om ti hi min hria tir adua keima ni le keima ni kanin hria chua pathian nen kan pan hi adu em ani chu zo na chu min zot ve fo ani ti kan hriat angai ani enge keini hi hanin en ve ta ila urlok zan kan man dan ti kha han ngei to teng u chu tiang zelin Christmas kan man dan te kan man na mun te kan lom na mun te tin kum hlui tha zan kan man dan te eng tin nge kan man mitam tak chu dai ate an kala thil ti lo tur an ti ni khang kan hun man na zong kan thil ti na mun zong ate khan I soi kan som tel ve zel theyangem chu kanin so angai ni ring tu te ngun takin ngai to ro le I om lo na tura I oma kan om lo na tura kan om hian pathianin khoya nge I om tia adamale evite azot ang khan keini poi min zot ve fo thina ni ti hi I hre thar thewang u pathian mi ni in chal si Christian ni in chal ve bok si ma se kan om lo na tura om le vung hi kan tam em mai ani ring tu te kan har avan ngai em tero zan imua zinga dam takin in thole ringot maya pathian du lo zong kan ti chung po a za ngai na le a khongai na kan la don te hi kan chu chiang em le kan ngai tu ngai em nge nia zan kan mua zinga dam takin kan thole a heng te hi atur vere nga kan ngai atur vere nga ngai tur hi kan lo ni reng lo heng zong te pathianin khoya nge kan om ti kanin hriat chian theina tura hun tha min pe kan isin he a hun tha min pek a khongai na le mangai na awanga hun tha min pek hi ani na tur ang ta kan man avan poimo em ani lo chuan kan tan hian an chia mai ani doni an chia ni lowamal somna chantir theitu chu keimani kan nitlat mai kan hun man dana zirin chu wang chuan pathianin hun tha min pek hi ingai tu chiang u ingai luang u ka ti ni ole I khum lai zola ingai tu na te suang tu na bol hlo pui ilo man te kha pathian chuan a mu feka kha suang tu na thalo tak te kha ni I om lo na tur muna hruai fo thin tu che chu wang chuan kan thin lung kan ril ru kan ngai tu na hi pathian hian a hreveka a mutlang veka chumini wang chuan pathian hian kan ni ina kanin hriat chiana ama kan mamo ani ti kan hriat hi adu em ani chu tianga adu lo zong kan lo ngai tu a thil thalo kan ti chung chuan pathian mangen awang chawin kum thar kan lo chuang kai le ta ni chu avan ro pui em tero u he kum thar bul kan tran na hian I suanen kan ti ve don lom ni eng tiare nge I suai hi kan lungai tir dona eng tiare nge kan tra tir don le in zo tang u le nikum chu aliam ta eng tika ma nikum khakan ko kir to don lo kan hlim lai ni te tin kan lom lai ni te po khakan ko kir thei to don lo wa tin kan sual ti te po khakan ko kir thei to don lo siam thale turin thil kan ti sual zong te po kan siam tha thei to don lo wani chu ti chung chuan hei ingai to chiang o
pathian mangai na ro puizia hi kan hria chian avan poimo em khang hun liam ta zong zong kan sul nu portak tak te kha nu chona bultran thale turin pathian chuan min somani lalpa fakin umro se unau du tak kanin ngai tu chian avan poimo to em tro o pathian khongai na le za ngai na le mangai na kan chan mek lai hian in siam thalova hun kan khoral mai mai hi awi omani chu wang chuan i hun liam to nu chu he kum hlui hian liam pui ro se tuna chuan kum athar ta e kum thara chuan ril ru thar nen kan ti don lom ni Poland Philippi bung thuma alo soi ang khan nung lama thil omte chu nu chonin ati engtin nge ti zel malama thil omte chu banin Krista Isua pathian chunglam ko chan muturin tiam chin lam chu kapan tral ani atini ter ko pola khan chu tiang chuan ring tu te chu khwal zin kan nia he khovela hian kan chena tur mun ram hlun tur thlen ma a nom sak lo tum kha kan ti tur alo ni re reng lo mai ani chu wang chuan khwal zin kalai me kan nia van kanan thleng tura tiam chin lampan kan ni awangin kan kalve trau angai ni he kan khwal zin na hmuna hian lungai na te harsan na te mang anate po kan to kang ma se tran pui tu Isua Krista mangai tu kan neya Isua Krista nen chuan ne thei ani tlatani sualat luk chang te po kan lo neyang thil thalo lo ti chang te po kan neyang ma se Isua Krista mangai na awangin bultran that min phalsak ani chu avan ro pui em chu wang chuan he kumbul kan tran atang hian kan thil ti na kong tin renga Isua isom telve zel ila Isua telve theilo na ero chuan ikal lo ngamang u Isua Krista tan nun hlanin kum tlua nin na Isua Krista nen kan ti don lom ni kum hlui kan thla ta a khang kum hlui liam ta zong zonga kan bo chia na zong te kan sual na zong te kha Isua Kristan min ngai dam du a nen kan pan phot chuan ani chuan min siam thar le don ni chu tiang chuan Isua Krista tel lo na hmuna kan lo om to na zong te sul nu por le thalo tak kan lo nu chia te kha nu chonin lali Isua Krista bul itan thaleng u kum bul ani angin kum thar ani angin ril ru thar neila thinlung thar neila Isua Krista nena kan thinlung te hlani la chu tiang chuan Isua Krista nen he kumbul hi itran thar leng u tin kanin somani zona poimo tak mai khoya ngei om ti zona he zona hi in zot fwang u Samuel anga thu soiro ichial ho in angai thla e ti thei turin Isua enga om theu itumila chu tiangin kan thlen china tang hian ma ison ze lang u he kum thar hi in zawayatan kum tha aloni ngei thena turin du sakna ka hlan veka cheu athu kan soite kan zatan lalpan malmin som sak thero se amen